hetiang hun kan hmang dawn tih khan eng ang hun nge kan hman dawn ka hre lo a, eng ang nge i mahsela ka rilru a phur a ni. Nihna dik takah chuan kan inkhawm pawn zai an phal lo a, zai theih loh chu a ho ang reng khawp a, kan hre tlang ang a, kan va kal khawm a, kan thu khawm a, zirlai te kan zir a, kan haw leh ni deuh mai a. Chuvang chuan Pathian fak hi nuam ka ti a, i tirah kan hruaitu in an sawi zauh a, Engkim thaw thei tawh phawt chuan Lalpa chu fak rawh se tih thu kha a rawn chhiar a, Psalm 150 chang ruk a ni ta in ka hria. A ropui ka ti a, zaninah hian kan thaw thei a, Lalpa kan fak thei a, ih kan awka kan phak ang tawk, kan theih ang tawkin Lalpa kan fak a, nuam ka ti ni. Chulai mek karah chuan khawvel boruak dang, tukverh dang han thlir chuan kan India rama ramri lawk Burma ramah chuan I enge niang harsatna leh mang anna thleng nasa em em a, intual vuakna te sipai leh enge niang mipui inkarah harsatna mang anna an tawk a. Chutih lai mekin US lampangah inthlan a zo chiah a, i enge Joe Biden-a te lamin mipat mipatna hmeichhiat hmeichhiatna lampang pawm tur zawngin i enge Sawrkarna an han chang leh a, nau tih tlak phalna te thleng pawhin a niang. Chung zawng zawng chuan ka rilruah kan khawvel han hmawr tawh zia i aw tih ka ngaihtuah a ni. Chutih lai kara kan nun ka en hian keimah ngei pawh ka nia, ka nun ka in en a, kan nun ka en hian Pathian thu AOB chauh hi kan la buaipui thin ni hian ka hria. Chumi dawt leh ah chuan enge chung Pathian thu AOB hnute tui ring chu naute tihna a ni. Mahsela, puitling tawh chuan chawrum kan e ngai tawh a, rinna thu, rinna nena ke kan pen hi ngai tak zet tawh a. Chutih lai kara heta sual thu leh chhandamna thua kan tawp a, khatiang ringawt khan kan la kal a, rinna thu kan sawi hi hun tawhin ka hria. Chuvang chuan zaninah i ka hla rawn thlan ka duh pakhat chu Kristian Hlabu number 435 a ni tain ka hria. I ka chiang chiah lo a, ka phone hian ka lo en a, i hlau suh ka awmpui che tih hla kha a ni a. He hla hi ka thinlungah a awm reng thin a, nikum March thla 2020 March thla lockdown kan nih tan kan nih tan tirh a, tukverh ah pawh dak ngam lo khawp thenawm te nen pawh intlawh pawh ngam lo khawp a kan awm lai khan he hla hi ka thinlunga a rawn lang a ni. A chang tawp berna hmatiang hmuh lawk lo kawng Hlauhawm a hnai thei, a hnai zawk chhan dam tun thlamuang rawh min ti. Hallelujah Amen Hallelujah Kan chheh vel khawvelah te kan hmuh theih khawvelah hian tuna kan hmuh theih tuna kan nun hman mek ah hian lungngaih mang anna kan nei em? Kan hma lawkah chhiatna te leh lungngaih mang anna te hian min hmuakin kan hre em? Tuna kan nun kan hman mek ah pawh hian han inngaihtuah chiang ta ila i nun han inchhut teh uluk takin han inngaihtuah chin teh. I hma hun hi thim riau in i hria em? Beisei tur nei lo in i hria em? Mahsela Isua Krista chuan chhandam chu chuan thlamuang rawh min ti ni. Helai ka thinlungah awm reng thin a, YouTube ah te kan zawng a, i mumal a sa kha an awm lo a, thian ho ang i nge zaithiam ho ina part hrang hrang anga an han sak kha chu awm ve mahse ngaihthlak tur mumal kha awm lo a, mahse mahni lawkah Cindy in mawi takin a rawn sa a, i ka ngaithla reng thin a ni. Chhungrilah hian hlauhthawnna mang anna a lo awm thin a, nimina ka thu ngaihthlak atang phei a ka thil hriat chhuah thar pakhat chu Isua khan thil pathum a sawi hi ka hre reng thin a, i Lawngan chuan laia zirtirtu kan boral mai dawn asin a tih khan Isua khan a zirtirte hauhna khan rin tlem teh u, nangni rin tlem teh u tih te tih ten a sawi a, thenkhatah chuanin i Enge ramhuai an hnawhchhuah theih loh khan inrinhlelhna avang khan a ni tih thenkhatah chuan chu mai bakah enge ka rilru pakhat lo awm leh chu rawnbung leh chak 15 hlauhin awm su a ni lo hlauhna hlauva awm turin bawi nihna thlarau in hmu ni si lo a fa nihna thlarau in hmu ni zawk e khang zawng zawng chu rinhlelhna te rintlemna te hlauhna te hian kan nun hi min lo van ei che nasa thin em. Chung zawng zawngah chuan chu khawvel kan han thlir a, tun kan nun kan han thlir chuan enge niang? He tak chawlhnia kan inkhawm thin, Pathian fak hla kan sa, enge kan inkhawm chuan vawi khat tal kan tawngtai ngei ngei ngai, kan inkhawm chuan Pathian thu kan ngaithla, loh theih loin Pathian fak hla kan sak thin a ngai a ni. Kan inkuangkuah kan tum tlat a nih chuan thuhran, thusawi lai kan mu thlu daih nih chuan thuhran lo ni rawh se. Mahse kan inkhawm chuan loh theih loin Pathian fak hla kan sak a, Pathian thu kan ngaihthlak a, Kan tawngtai ho te kha kha ngai a ngai ngei ngei ta a ni. Mahse kha inkhawmna ber kha tih tawpa awm thuak maiah chuan naupang te te Sunday School ah Pathian khawngaihna zarah hei I zirtirtu ah te khan an awm ve a, naupang te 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 department hrang hrang ami te i khawlai an tlak an hmuhin inkhawm leh inchak tawh em kan ti hian chak lem lo an ti tlat. Ngati nge inkhawm loh nun kha lo zalen em alawm. Nina dik takah chuan han thlir ta ila, tunah hian inkhawm loh hi ti leh dawn sela kan okay deuh thup mai thei. A chhan chu ngati nge inkhawm loh nun kha nuam em alawm. Pathian tel lo nun hi lo zalen em alawm nina dik taka sawi chuan. Mahsela chu chu maw a dawt leh chiah thleng thin chu lungngaih mang a naina chu a um zui ngei ngei ni. Chuvang chuan hmanzanah i ka ngaithla a YouTube velah hian i natna hri dang rawn leng leh mai tur i hi a la in mung reng a niin la ti leh nghal a, heng coronavirus ang deuh hei aia hlauhawm zawk te pawh la ni ang, chung chi hrang hrang chu la in mung reng ang. Mahsela kan inngah chhanna tur kan innghahna tur zawk chu hlau suh, chhandamtun thlamuang rawh min ti a ni. Chuvang chuan chu kan thlamuanna chu engvang nge niang? Khawi atang nge i chu thla he hla a kan sak a thlamuang rawh min ti tih ringawt hi ni ni lo e, kan inngahna tur zawk chu a thu a ni. Pathian thu hi kan hre tam tawk em? Counselling kan nei thin a, rawngbawlna te kan han kal a, thih ang tawkin harsatna mang anna kan a nei te kan han inkawm a, chung mite nan rawn sawi chuan ka tawngtai nasa lutuk. Ka bei ve nasa lutuk, awmzia awm thei lo an tia, ni leh Bible chang sawi chhuah theih, bung leh chang a ni ang thlap a sawi chhuah theih pakhat tal i nei ang an tia, nei mang lo. Harsat mang a nia min vuan let tu tur Pathian thu hi kan nei lo tlat thin alawm, nihna dik takah chuan a nihna ang taka sawi chhuah theih pakhat pawh kan nei loh chuan kan lungngaih kan mang a nia in min hnem tur hi kan nei lo reng reng. Kei pawh ka lungngaih ka mang an ni ah hian lehkhabu tha tak tak ka eng nge BA kan kal a, class 11, 12 kan zir lai lehkhabu tha tak tak a thu ropui tak tak inziak te khan min chhan ngai lo hrim hrim. Chhungkua harsatna kan tawk a, ka pa damdawiin a awm lai te khan kan lehkhabu chhiar a lehkhabu tha tak tak te hei khawvel milar Shakespeare te thu khan min hnem lo hrim hrim. Min hnem tu awm chhun chu Pathian thu chauh hi a ni. Chuvang chuan chu Pathian thu Kristian kan inti a, eng emaw hna kan han dil dawn a, form kan fill up a, nationality Indian kan ti a, religion kan ti a, Kristian kan inti ve leh ringawt thin a. Ka ngaihtuah thin ka nunah pawh a ni. Kristian tih hi eng nge awmzia tih ka chhut ka chhut hian Kristian tih chu Krista Isua zuitute tihna, ringlo mite la Isua zuitute an sawina zawk kha a ni ta. Chutiang ang chiah chuan ringlo mite hian min teh dawn ta sela, Isua hnung kha kan zui zo em le? Kan entawn tura hnutchhiah ang kha kan entawn em le? Kan nun han inchhut leh chuan chung zawng zawng chu ka ngaihtuah leh changin Kristian nih hi a chang hi chuan ka nu leh ka pa Kristian an nih vang ringawt a, Kristian ni ve nge maw ka nih le? Ka thinlung chhungril tak tak hian Isua hi lal leh chhandamtu ah ka pawm em? Chuvang chuan Rawmbung sawmah khan en tain ka hria ka sawi sual chuan enge min lo ngaidam ula i Isua Krista chu lal leh chhandamtu ka kan tan a kan thinlung kan pawm chuan chu mai chu chhandamna a ni. Chu mai chu chhandamna a ni tia mahsela uluk takin han chhut teu Isua Krista lal leh chhandamtu hian kan pawm che em? Chu kan pawmna chu kan pawm ni, kan pawm hun, khami hun, khami tuk atang chiah kha kan nunpui chhunzawm em le? Chu zawk chu han inngaihtuah ta ila. Chuvang chuan zaninah hian uluk deuhin lo inngaihtuah rawh u, kan hma lawk hun hi a thim dawn a nia. Chu chu kan insawi thaihna lampang ni loin i Mithiamte nan chhut dan phei chuan tuna Burma ram khi China in tunah khian a pui ru mek niin an hria a. Chung a pui rukna ang te chu a lo thleng a nih chuan kan hma kan zawn nei te nan sawi ang khan China ral lian hi hnai an ti lutuk. Chu chu insawi thaihna lampang ni loin a awmzia chuan ka sawi tum chu chumi hunah tak chuan lawm rintu kan nih, rinna nghet kan neih Isua Krista la leh chhandamtu kan pumna hi kan dinhmeh hun tur chu Chu chiah chu lawm, chumi nih loh chuanin maw tuna hetiang anga harsatna leh buaina kan tawh lem lo a, kan nun pangai hian ringtu kan nun hi a lan tulna hi tam lutuk lo ania nihna dik takah chuan a tam tak chu awm ang mahsela thim chhah takin a min rawn tuam loh chuan kan eng hi lang fiah lo tlat, eng leh eng kan inchhun chuan hei kan eng pawp mai a tawh helai bulb leh helai bulb leh helai bulb a inchhun a inchhun pawp chuan tikhan pakhat chauh eng pawh ni sela min hmu thei tho ang, ka hmu thei deuh ṭum ang cheu. Mahsela, a eng leh eng ti khan a inchhun tawn a, chuan a lang fiah uar tho a ni, niin a ti takah chuan mahsela, thim vek ta se pakhat chauh eng sela kha eng kha hmu ngawt ang. Chuvang chuan buh lem leh buh tak kan to za a, chumi buh lem leh buh tak kan to za naah chiah chuan buh tak thliar hian a awm ṭem ṭep tawh a, kan khawvel nun hi a hmawr tawh a ni. Chumi hmunah chuan ringtu tak i ni ang. Ringtu tak kan ni em? I hla dang pawh han thlan ka chak hle mai a, i Lalthutthleng kiangah tih kha. Kha lam te kha ka duh thin lutuk nga ti nge tih chuan kha hla phuahtu han confi zia kha aw ka ti. Van kawt thlerah min rawn zawn chuan Lalthutthleng kiangah Lalpa fakin min rawn hmu ang a ti tawp mai nia. Chutiang confi nun chu kan nei ngam em? Chutiang khawpa confi chuan Pathian kan mihring puite hmaah hian i Lalthutthleng kiangah min rawn zawng rawh vanramah chuan min rawn hmu ang kan ti chat ngam ang em? Chu nun chu kan nei em? Chu nun chu Isua Krista thlarau a fiahtute tan chauh a ni. Vawinia religion i form kan fill up na religion Christianity ti ve satliah ringawt hi tam tak an kal ka ring lo. Ngati nge? Thlarau Thianghlim chu ti lungngai su tlanna nia amah chhinchhian awm kha a ti tlat. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim nena van kai tur hi Thlarau Thianghlima thlarau a piang thar lo mi tam tak hi an awm dawn. A hminga Kristian nu leh pa Kristian ni ve tawp si, ni ve leh ringawt nu leh pa te, pi leh pu te, Presbyterian Kohhran, EKK, UPC ang pawh lo ni rawh se, Kristian kan ni a, Kristian sakhua awm ve ringawt. Chutiang a nih dawn chuan chutiang ang zawng zawng pawh vanram kan kai huk dawn chuan Muslim te tan a fair dawn lo lutuk. Hindu te tan a fair dawn lo. Chuvang chuan ka sawi tum tak chu zan inah hian chu nun confi tak chu kan nei em? Hlauhthawnna kan nei mek em? Lungngaih manganna kan nei mek em? Hemi nunah hian Lalpan thlamuang rawh min ti ni. Enge kan thlamuanpuitu chu keini chu hei zan inah pawh kan thlamuanpuitu Lal Isua Krista avanga Pathian fak theiin Lalpan min la siam a ni. Kut leh ke kan la nei a, kan mit te, kan ka te, heng te hian Lalpa fakna leh chawimawina a la puang chhuak thei a, kan mitin Pathian thu la chhuak, a la chhiar thei a ni. Chuvang chuan zan inah hian kan la van nei. Chumi vang chuan zan inah hian theih tawpin Lalpa fak ila, zan ina hun kan hman hian naktuk min hril dawn. Nina dik takah chuan zan inah helai hmunah hian kal khawm lo ila, enge kan ti ang mahni intheuh a. Tunah hei dar kua leh minute 14 vel a nia. Mahni khum velah phone kan hmet mai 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 thei. Sermon ngaithlain amaw kan tawngtai kauh kauh vek kherin ka ring lo a ni. Mahse la hetiang hun remchang hei Pu Ngheta te leh Dinthar lehna team tawh team member te kal tlangin hetiang hun remchang kan nei thei a lawmawm a ropui ka ti. Chuvang chuan he hun hi remchangah hmangin theihtawpin Pathian fak ila hei hian naktuk zan a hrilh ang. Chu chuan a tuk leh zan a hril zel ang. Chuvang chuan zan inah hian theih tawpin chu kan thlamuanpui tur Isua Krista zawka chu i fak ila, i chawimawi ila. Zan inah kan mut dawnah pawh Isua Krista lal leh chhandamtua kan pawmna naktuk zing atangin a ni ang chu. Zan in hemi kan inkhawm lai mek pawhin Isua Krista lal leh chhandamtu kan pawmna hi kan nunah hian lang chhunzawm rawh se. Chung zawng zawng chu zan ina ka sawi theih chin chu ni sela, an thusawi te Lalpan an za tan man min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtaina hun kan hmang lawk leh aw. Lalpa min hmangaih min awmpuitu i hma kan lo kun a Lalpa che bai ka rawn buk a che. Zaninah Lalpa hun tha hun lawmawm min pe a. Lalpa kan taksa chak lo tak te Lalpa kan thlarau chawl thup te Lalpa min kai har leh tak avai hnenah lawmthu ka rawn hrilh che a. Lalpa kan felna leh kan thatna avangin zanin i hmang thleng dawn ila Lalpa Kan va han thei dawn lo chiang em? Nimahsela Lalpa i khawngaihna leh i zahngaihna i Fapa Isua Krista vang a ni tih kan hria a, Lalpa i nela lawmthu kan rawn hrilh che a. Lalpa, nangmah kan fak, kan chawimawina ah hian nangman min rawn awmpui ang che. Lalpa, nangman min chenchilh ang che. Thlarau Thianghlim lo zalen la. Helai hmunah hian Lalpa, Hallelujah, i thlarau ti zalen lo theitu Lalpa, sual hnathawh zawng zawng te Nazareth Isua Krista min thu kan ti a, lo tlan haw rawh se. Hallelujah, Amen, Lalpa nangman min dinpui ang che, i thutak nung chu Lalpa zaninah hian lo lal ber sela kan duh a ni. Hallelujah, Amen, Lalpa, Hallelujah, i thu chuan Ka hming avanga mi pahnih pathum an inhmuhkhawmnaah chuan Lalpa ka tel zel ang i tih ang khan helai hmunah hian Lalpa i awmpuina leh i chenchilhna kan dawng a ni. Hallelujah Lalpa kan lawm e. Lalpa i awmna hmunah chuan zalenna a awm thin a. Chuvang chuan zalen taka Lalpa nangmah kan fak che a kan chawimawi theihna tur chein nangmah ber bawk a ni kan rawn sawm che ni. Nangmah ber bawk a ni Lalpa kan hnenah hian lo cheng la kan tih ni. Chuvang chuanin. Lalpa i hnenah kan rawn inhlan e. Thinlung mu tawh hnu te Lalpa nangin min kai tho la. Zaninah hian Lalpa lungngai mang ang an awm em ka hre lo. Chhungrilah Lalpa natna nei an awm em ka hre lo. Chung zawng zawng te chu Lalpa nangin rawn kan thar leh ang che. I hmangaih khawngaihna chu Lalpa rawn lan tir leh la. Lalpa nangmah kan fak leh kan chawimawina thawmah hian a ngaithlatute leh Lalpa lo hre pha zawng zawng te pawhin i awmpuina leh i chenchinna chu lo chang rawh se. Amen. Hallelujah Lalpa ka rawn dil che a ni. I hnenah Lalpa ka rawn dil che a, Lalpa nangmah fak leh chawimawina ah hian tih theih kan nei tlem a ni. Nimahsela kan aw rawl kan neih ang zawng zawng te Lalpa heng music tum tu ina Lalpa an music ri mawi tum te Lalpa kan taksa kan ban kan phar mai te kan ke kan din chhuak mai te hi Lalpa nangin mal rawn sawm la nangin rimtuiah min lo pawm sak bawk ang che i hnenah lawmthu kan rawn hrilh a che engkimah lawmthu kan rawn hrilh che i Fapa Isua Krista hming kan dilin ka rawn inhlan e. Amen.